bay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan kan Tana chatur hi kan hrevek lo ti thupui kan ngai Thawhlehni dona he thu hi lalpanen kan inpol na atan kan lo mangle theu don nia hebrai mi te ne na le khathon bung som le pani chang som thu hi lo ngai thla ila anni chuan ni rei lo te tha an tiang zelin min thunun nge taka ani ero chuan athiang limna chu kan chan ve theinan kan thatna turin min thunun zok ani lalpan thu malsom ro se amen Greek ho thon thu pakhata chuan Greek lal mida sahian annom chen na pathian setir anti tan thil tha tam taka ti thina ti chuan engpo adu apiang ti theina adil chuan apek tur thu a hrilbok ani ome lalmida sa chuan engpo akhoya piang rangka chaka chantir theina adil ta a engpo akhoya piang chu rangka chaka alo changta zel maya alomin vanni po atira chuan ainti em mayani ma se reivak lova chuan arela lo tram ta a cho ahan edona cho ahan akhoya piang chu rangka chaka achang ta zel mai sia aril ruamang ang ema afanu chuan apa chu ahlim lo ti hria in apa chu aron pana afanu chuan apa chu ahan ku a afanu po chu rangka chaka achang le ta zel mai sia chumi rangka chaka tanga ani na nga ya han ti let theina kha ani to lo wangin aboi em maya chuwang chuan chu thil ti theina chu mal som na emotia alolom em chu adu apiang ti the chu alo tha hau lo zoka chutiang ang chuan mihring pa ngai anga omlet le chu adu em zokani ngai thatu du tak mihring thinlung hian amata na thatur hi a hrezo lo fo thin ti hi ipomem le mihring chuan atui te anuama piang te ahlo ka piang te ahlim oma piang te hi kan pan thina re thei te lusun te borsom te thunun te tluan lo te hi tu man kan thlangai lo adu po kan du hek lawang nima sela kan Tana thatur hi kan lo hrevek lawani kan du kan hria a kan mamo kan hria a kan chak zong kan hria a ma se kan Tana thatur kan hrelo hebrajek tu hian fatak te hlo thin chu thunun na ani ti inaron soya thunun na hlo lo chu son ani thin atiani ma ni farin lo chu thunun ngot chi po ani lova huatur seisel tur nekatam thina chu chuan chung kwa a inhir ngo na athlenin hlimlo na tam tak athlen thina chuwang chuan thunun ain ngoi mai te kan thlang fo thina ni hebrajek tu hian chu fia takin min soi saka a soi zela min thunun turin ti sa a pa te kan neya chung ti sa pa te chu kan kung puyan ni a kan za a chutiang bakin tharau pa kan pian tharna ko ngalal pa man ruwa min veitu le min puitu te po anom thina ni chung chu omreng ma sela a vorto pa tak takero chuan lalpa a oma ti sapa te tharau lampa ten fuina le thonun na mangin kan du a kan zalen na kan mang sual tur te min ven puin min back up thina lalpa ero chuan athiang limna chu kan chan ve theinan kan thatna turin fatak te chan vo min pe amin thonun thina ni atiani chuwang chuan borsom na te harsat na te rethe na te tluan lo na te mang an na te engamo kan nuna alo thleng thina achang chuan chung thil thalo kan ti te chu kan mamo alo ni reng thina lalpa kan awa alam kan hoya ama kan nai thara kan tharau nun hi himna din huna awam tharle thena tur hian mihring te hian kan du zong ni hau lo
kan that na turin thil eng mo te hi kan lo ma mo thina ni thunun na te zil na te fui na te chortang kaya dongsong thiam zel mi mason tum mi than thut lo rin na konga ti tak mi ni itum zel te ang u chu kan tan hian alo thaberani achan chu kan tana thatur kan revek lova lalpa ero chun kan tana thaber tur min hriat saka chuwang chun ama chu ring ngamila zuize lila ama hian in natlat te ang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu nizana ha chol na hun thatak min pe a tukina dam te amin kai thole hi kan lo me lalpa tukina hian mi hring te hian kan tana thatur hi kan lo revek lova kan du lo te hi kan mamo an lo ni thina chuwang chuan pathian thu hnuaya le aen kol na hnuaya athunun na hnuaya nundan kan thiama kan tana thaber thil te kan mu fia thiam the na turin he thu cha toy te mang hian kan hena thu se min pol ji je lang che venile ngin kan nun kong min hruai le la min chandam tu kan lalpai so mengin kan ti le amen lalpan malsom theu chewro se nile nuam le vekule